chỉ mấy việcเลยvới nào chuan class 9 mathematics chapter 4 ratio and proportion kan lo zir hawanga ratio te hi hriatthiam han tum ma sai la kan ni te nuna hian thil te sang sang hi kan compare thina ni kan khai khin thina kan te khin thina ti chuan ratio po chumi chungchang vek chu ni ratio te ron om to chuanin thil pahnih compare na kha ani sel to ni entirnan kan test na mark somriat ka hmuwa ka thian pa in mark som kwa hmu chu compare na kha om nghal regot mai ni mo khatiang khan thil pahnih aron om khan kan lo compare ta thina khami kan compare na kha kan ratio tina ni mai mo khami kan compare khan ratio kan la tina ni ngal ani entirnan ratio chu hemi colon mang hian kan compare thina mo hemi colon mang hian kan soifia thina ni chu entirnan a le b hi lo compare don tai la a is to b hian kan compare te na khan ni ngal mai ni hemi ti om zia chu a by b ti ne ain tluk rang ti kha lo hre ngal bokela thange mo chuanin in textbook in aron soidan chuan the ratio of true qualities a and b in the same units mo a unit kha in ang tur ani entirnan meter nga le kilometer som ron ti ta sela a unit kha ain an khotanga ya hetia kilometer som ti hian lo om ta sela a unit kan ti anga ti chuan a simplest term kan zonga chu ti chuanin a ratio chu kan zong tina ni mai don ani mo entirnan find the ratio of 5 meter to 10 kilometer ti khan question ron om ta ni a ratio kan zong don ani chuan a unit kan ti anga tero kilometer khata meter sang khata oma wangin 10 hi sang khat chuan kan multiply anga heti hian a unit chu ron ang mai to don ni a hriatthiam tero ti chuanin ti hian kan divide theya 5 in 5 1 is 5 ti chuan 5 in kan cancel le theya 5 2 are 10 5 meter le 10 kilometer a ratio kan han chu chuanin 1 is to 2000 tina ni chu khati khan a ratio chu kan zong train ani le ti chuan proportional lo lu ngal tai la proportion han ti po chu ratio te khin na tina mai ania chu ratio ti chu thil pahni kan khai khin na ni mo proportion ti ro chu ratio pahni kan khai khin na nia ratio pahni anin tluk che hian anin proportionate kan ti thin ani proportion in an om kan ti mai zel ani entirnan 1 by 2 lo nei tai la ti chuanin 2 by 4 lo nei le tai la hei hin cancel tai la twin kan cancel the tero 1 by 2 bok kan hmu ni hei avei lam mi ni hin ai ang che a ani chuan 1 by 2 le 2 by 4 te hi proportion in an om kan ti thei ani mo heti zong hin lo soi tai la a is to b chu nghe niang 1 is to 4 te lo ti tai la 1 is to 2 te lo ti tai la mo chuanin c le d nei le tabokila c is to d is equal to 3 is to 6 te kan lo ti ta ni ti hian han divide chin tai la 3 1 is 3 kan ti theya 3 2 are 6 kan ti thei boka hei 1 is to 2 bok kan hmu ni achunga mi ang che ania ani chuanin 1 is to 2 le 3 is to 6 a is to b le c is to d te hi proportion in an om ti na nia ani chuanin a soifia nan ti hian kan ziak thin a is to b is proportion to c is to d hei hi anin proportion ti lan tir na ni dot colon pahnih kan da hi proportion in an om ti kan soifia na mai ani mo ti chuan lo hriatthiam tai la thange ti chuanin kan hriat ve reng atan ratio kan lak rengin hei hi atram ma sa jok hi antecedent kan tia ti chuanin atram dot le a second term mi hi consequent kan ti thin bok ani le kan concept te ti khan kan hriat ta boka tu na problem cho kan lo tum chinang problem tle ma zong a zawai chon cho sen rol an lawa in textbook a khan atama khangte poka in lama ten lo in bi chiang anga heta hi chuanin tle ma zong che kan chong do ani le hei lo en tai la 360 gram to
9 kg hei a ratio kan zong don ni ratio kan zong don re na unit kan tiang thin kan ti kha mo zia chu gram atangin kilogram kan chan tir theya gram atangin kg kan chan tir theya chuanin kg atangin gram kan chan tir thei bawk ani mo amai ro chu alian zo ka tanga ate zo ka chan ti hi a ol sam thin zo ka wangin kg atangin gram kan chan tir don ani 360 gram is true 9 kg hi exact gram nge ti kan zong ngai ta ni kan lo hriat to angin kg khat hi gram sang khat ania ani chuan kg kwa kan hre du ani chuanin he gram sang khat hin 9 in kan multiply don ti na ni chu 9 times 1000 chu 9000 gram alo ni mai don ani tikhana unit aro in ang tachia tero ani cho heta hian kan da lu tanga kan selanga a simplest form in kan da nga chu kan ratio tu chu mai don ani le ti chuan ti hian 9000 gram chu kan lo nei ta a kan selanga 0 in kan sel theya 6 in kan divide the tero 6 6 are 36 6 1 is 6 ani anga 3 aron chu thlanga ki chu ti hian ka chok mo mai don ani mo kan hriatthiam lo dewa le lekha puan le pencil te kan lo in chok anga ti chuan kan lo chok don nia 6 1 is 6 kan ti anga 3 aron chuk thlanga 0 nen 6 5 are 30 kan ti le thei boka 0 aron chuk thlanga tero ti chuanin tinge 3 in kan han chok photanga 3 2 are 6 3 5 are 15 0 ti chuan 2 in kan cancel le theya 2 25 are 50 lo ni dona ani chuan kan ratio du chu 1 is to 25 ti na ni chu hi answer tu chu ni le to next question na kalila a is to b chuan 7 is to 5 at luka b is to c chuan 9 is to 11 at luk buka a is to b is to c jong chuak ro aron ti ni mo heng te poi har sa deu angin lang ma sela ti hang kan chong ngun der no kan lo ngai thanga hriatthiam kan lo tum don nia a is to b ti om je hi chu a by b ti ne ai nang deu renga mo chu 7 by 5 alo nia nga chu tiang bokin b is to 5 b is to c po b by c tin kan ziak theya chu 9 by 11 alo mai don ta ni le hanen tai la b hian 5 at luk ti na ni re lawa a ne na compare hian a hi 7 ni ta se b hi 5 ani don ti na mai ni he ta he entai la b hi 9 ani le lai to hi mo tiang khan b value kha adang thaya an ratio zir khan ti na mai ani chu wang chuanin kan ratio in an miao lo wang hianin ain ang om chun b te pani hi in ti tluk kan tum do ani engtinge kan tiang chu LCM kan la mai don ani mo 9 b value hi heta hian 9 ani atero heta hian 9 ania heta hian 5 ani boka ani chuanin b hi an LCM kan la ti na ni chu 5 le 9 LCM chu 5 9 are 45 alo nia tro common factor an nei lo wangin ka multiply ve mai ti na ni chu engma hriatthiam lo om tur engma hriatthiam lo tur om lo nia ti chuan 45 ania 5 in 45 kan divide chuan 5 9 are 45 ania tro ti khan lo ni dona a hnuai lam 9 na kan multiply chuan a in balance turin a chung lam pawh 9 na kan multiply anga ya om je chu 7 is to 5 ni thin kha 7 9 are 63 5 9 are 45 63 is to 45 aron chuak ti na ni chu chu tiang boken henam poi lo khoi le tai la 9 5 are 45 ania a chung lam 5 kan multiply chuan a in balance turin hnuai lam pawh 5 kan multiply anga ya 11 5 are 55 ti chuanin a hi 63 ni ta se b hi 45 ani anga chutiang zelin c po 55 ani don ti kan hmu chuak ta all sum dewin a is to b is to c chu kan hmu chuak thei ta ni chu a chu 63 b chu 45 tiang zelin c po 55 au ni mai do ni ka tiang zel khan ka tiang deuh chiak kha in textbook a oma nangma ni lo an ve do nia next question a kal leila le kan question to beratan 3a plus 4b is to 5a plus 6b equal to 13 is to 20 find
a is to b ti lo ni ta a kan ti dan bera chuanin cross multiply kha kan hmang do ni is to kan ti hian by ang te pon kan ziak the tero het hian 3a plus 4b by 5a plus 6b lo ni do na is equal to hay an hnuai lama kan lak thlak chuan a ding lampang pawh hnuai lama kan la thlak ve do tero 13 by 20 lo ni mai do ni hay en tai la heta hianin by 4 min om ta tero helama pawh hian 13 by 20 na oma a in kara equal to oma ni chuan kan cross multiply thei heti hian kan lo hre to thina nga ti chuan han cross multiply tai la 20 times 3a plus 4b lo oma nga ti chuan neihnaah 13 times 5a plus 6b lo om bawk anga bracket kan thiat the tero 20 times 3 chu 60a lo ni anga 20 times 4 chu 80b lo ni bawk do ni chu tiang zerin helama 13 times 5 chu 65 lo ni anga 65a mo 13 times 6 po 78b lo ni do ni len en tai la helama hian a kan nei tero ta hian a om boka ani chuanin kan chok chuak do ni chuan a te hmun khata kan da anga b hi hmun danga kan da bawk do na ni helam hi len zawk awangin ate zawk helama la pheila helama te zawk hi helama kan la phei ve thung do na ni ani chuanin 80b hi chu lela heta hian ala om rianga plus 78b hi lelama kan lak phei chuan minus 78b ya aron chuakang chuti lo zong po chuan subtracting 78b on both sides ti pon kan ti thei thawai nang rang ani khata kha chuanin hriatthiam lo turam lo ania ti chuan 65b hi 65a hi ta hian lo omanga plus 60a hi lelama kan lak phei chuan minus 60a ya ti hian aron chuak non ani ti chuan hei hi kan han chaw chuanin 80 atangin 78 kan phei chuan true aron chuak nga engzin helama po 5 aron chuak do ni true b is equal to 5a ron chuak ta heta tanga kan hmu thei chu b is equal to 5a he true hi lelama kan lak phei hnuai lama kalanga tero 5a by 2 ron chuak don ti na ni chu tuna chuan a is to b chu all sum deuhin kan hmu chuak thei to ni ti hian mo b chuan 5a by 2 tluka tero ani chuan b a ya 5a by 2 mangla ka ti khan mo ti chuan hei le hei kan selanga 2 is to 5 ipon ron chuak thei ta ti na ni chu hei answer chu ni le ti khan ratio and proportion ti chu kan lo seta ratio ti chu thil pahnih kan khai khin na mai khania proportion kan ti chu ratio pahnih mo thil pahnih kan khai khin to nu kha ratio pahnih anin tluk khan anin proportion kan ti ve thin thung ani ti chuan proportion a po chuan chihnih a om le ta direct and inverse proportion a om le ta khang te chu class 8 ta po kan zir vek to kha khang te chu kan hriat vek to nu ani kha chuan class 9 na hi chuanin direct proportion b kha kan zir lo ani direct proportion han ti chuanin unit pahnih kan nei thina unit pakhat zo ka sana pianga khamia zira pakhat zo ka ron san ve zel khan chu direct proportion kan ti thina inverse ro chu pakhat zo ka sana pianga pakhat zo ka hniam khan chu inverse kan ti ve thin thung ani ti chuanin unit pahnih x le y hi lo om ta sela ti hian formula kan nei thin ani direct proportion tan bi x1 by y1 is equal to x2 by y2 ti hian direct proportion a chu kan nei thin ani aron chhuat dan hi chu tangkai san lo ka soi lo mai anga ti chuanin tuna problem lam kan lo hoi tawng an electric pole 14 meter high casts a shadow of 10 meter find the height of a tree that casts a shadow of 15 meter under the similar condition atia heta hian x1 y1 x2 y2 ti la ka khan student tam takan buai thina mai ro chu ngundawin no ngai thanga hriatthiamin lo tum do ne ti chuanin x atan khanin thil pakhat chau kha kan hmanganga y atan khanin thil pakhat chau kha kan hmang ve thung do ne man pol lo tur te na ni chu entil nan shadow atan x kan lo hmanga ni chuanin
x1 atan khan tree shadow hi kan lo mangani thaya pawl san zong atan khan y ti velam vam man nei kha adik to che lo te na ni chu man pol lo tur te na ni chu kan hriatthiam chuan ti chuan in box lo draw don tai la heti hian x1 le y1 kha la kan tum don ani a formula apply ka chu a har to hran lawa x1 le y1 a lak tak kha har thina mo helai hi x1 ti tai la helai hi x2 tiang zelin y1 le y2 po o ti chuan in x atan hianin thil tak tak san zong kha kala dona shadow atan hianin y hi kala ve thung do ani ani chuan y zone a heng kan du le shadow ti te po khan lo ziak ta vel mai la ti chuan in x atan hi chuan height kha kan la thung do ani ti chuan in tree san zong tak tak kha 14 meter ni ta tero ti chuan a shadow ka san zong kha sei zong te po niang chu a shadow ka sei zong kha chu 10 meter kha ni thunga chu tiang zelin tree san zong kha nge le of a tree that casts a shadow of 15 meter a tree san zong kha kan shela wa tero chu kan jang turan ta a mai ro chu a shadow kan sia chu 15 meter heta shadow omna zona hian kan ziak don tina ni chu heta lo ziak kha dik don che lo tina ni chu ka tiang te khan film khur turania ti chuanin hei kan hata lawa ti chuan ti kha chuna all sum sot to formula kan ziak nga kan apply to mai do ni x1 by y1 is equal to x2 by y2 mo ti khan na ta sela x1 tan 14 meter ka chu ziangai re lo thil kan chu do ni chuan a unit ka chu kan lo ignore thai ri ani ti chuan ti khan na ta sela y1 tan chuan 10 lo ni box sela x2 chu kan hrelawa x2 chu angai ngang khan ti khan ziak mai la y2 atan chuan 15 lo ni bonga ti chuan ti khan kan cancel chal seranga x2 chu ron chuak mai do ni true in kan cancel theya true 5 are 10 true 7 are 14 kan ti thei boka 5 3 are 15 kan ti le theya a hnuai ve a oma sela a in kara equal to oma wangin kan cancel thei ani ti chuan x2 se tur chuan kan cross multiply mai anga 7 3 are 21 meter therefore the height of the tree is 21 meter ti kha to mai ka ziak to kel lo mai ang le problem dot le kal le tai la 6 balls cost 180 rupees 180 what would be the cost of 20 such balls satya tro direct proportion formula mga so kan lo tum le do ni ama saberin box khalo siam le tai la tilahi x1 ni in x2 ni box sela tiang zelin y1 le y2 po tikhan lo ta sela x1 atan x atana ka man du chu number of balls ani in du chuan y atan jok po hin in mang thei tho kha chu in thu ni ta sela x atan hian number of balls ka mang do ni ti chuan heta hian number of balls kha ti hian lo ziak lu tai la ti chuan y atan chuan aman kha ani do na tero cos tin kan ziak top thei in du chuan adan dang de upon cos of the balls the point thei tho ka chu in thu ni ta sela number of balls x1 a chuan 6 ani atero ball paruk man kha cheng za somriat ania heta wa zia dei kha adik to lawani mo x atan chuan number of ball kan man to awangin y atan zok hian kan da don tina ni chu ball paruk kha cheng za somriat an ni chuan ball engzang nge ti ball som ni kha cheng engzang nge ni don chu a question chu lo ni ta ni an hriat lo wangin ti khan lo ni ta sela ti chuan ti khan kan nei kim vek ta a formula kan da kan apply zung nga answer chu ron chok mai do ni x1 by y1 is equal to x2 by y2 lo ni le ta sela x1 atan 6 kan nei y1 atan 180 teng zelin
x true atan 23 y true atan kan hriat lo wangin y true kan ti top mai ang ka ti kha no chuan kan cancel thea 6 1 is 6 6 3 are 18 0 ti kan carry thea tero ani chuan kan cross multiply taila kan answer mu tur chu y true is equal to 20 times 30 to 600 ani do tero thil manza kan soi wangin rupees 600 kan ti do ani therefore the cost of 20 balls is rupees 600 ti khan le mai ti khan next question a kal le tai la hei ati nan hi ain ang ve kan ya thil thareng vak ma kha om lo ani chuwang chuan thil thareng ma kha om lo a nang ni point textbook in lo ke ong ngain lo chok nga in lo chok zung zung mai do ni thil thareng kha eng ma om lo ani a tuna kan question top ber nei lo chok le tai la the cost of 10 meter of cloth is rupees 850 find the cost of 12 meter of cloth chuan ngai to tai la cloth thom no meter som chu cheng zariat som nga manania meter som pahni engzan nge mo unit pakata san khan pakat kha sang ve le ya pakat kha san le chuan asang ve le zel do ni mo pakata san ve zel ka chuan direct proportion ti na nia direct proportion formula kan mang thei ti na ni chu entianan kan problem kan so pai ti hian kan soi zau lo nga ti hian lo ngai to tai la so hi bawng cho hi ti hian om ta sela bawng pakhat hian niriat chunga dei do ani bawng pahnih ni engzang nge an dayang ti jong lo ngai to tai la bawng an tam pawh le cho kha chu an ei chak do na tero ani chuan pakhat tam pawh le pakhat kha hniam ve zel do na chu tiang case chu inverse proportion kan ti ve thunga inverse proportion formula kan mang thin ani ma se heta hi chuan pakhat sana piang in pakhat kha sang ve zela chu direct proportion kan tia direct proportion formula x1 by y1 equal to x2 by y2 formula ka kan mang do ni tuna box lo siam tai la student dam tak chuanin x1 le x2 y1 y2 ti vel lak hi an har sat veu thina chu wang chuan ngun deuh in lo ngai thla kan tum don yo a formula chaw lai hi ava har ber pon ni chuang lo ania x1 le x2 vel zon hi a har thin deuh wangin ngun deuh kan lo ngai thla don nia tuna x atan bik hianin length of the cloth ka mang duwa mo in du chun y atan point mang thei tho ka chu ni in thu ni ta sela ti chun y atan hian thom no aman kha a cos kha ka mang ve thung do ni y atan hian cos lo di tai la x atan hian length ka ti to mai do ni in du chuan length of the cloth po in ti thei tho ni chuanin x1 atan chuan 10 meter hi mang tai la 10 meter chu engzat man nge cheng zariat som nga man ani tro ani chuan y1 atan hian 850 chu ti hian kan jak lut thei ani mo ti chuanin atlot pakhat zok 120 meter hi engzat man nge tia 120 kan ti 12 meter hi engzat man nge tia chu kan zon chuwa tur chu ani mo aman kan la shet lo wangin ti khan lo da mai la ti chuan x1 te chu y1 y2 ti vel chu kan hmu chuak ta tero ani chuan a formula kan apply thei to ani ti kha chuan a highlight chu kan zo ta x1 chu 10 meter ni ta sela soi to ang khan kan cho dona wangin meter a unit vel kha chu kan ignore thei re ni 10 kan tianga y1 chu 850 chu tiang zelin x2 po 12 mo y2 chu kan la hriat lo wangin y2 ti top khan lo da tai la kan cancel theya 0 le 0 ni anga tero y2 value chu kan lo zong do ni y2 value kan hre du ani chuan kan cross multiply the tero thil mana ni wangin rupees kan da anga 85 times 12 kha kan zong mai do ni mo a chaw dan hi chu nang mani ti ti kan lo te ola kai chong ka chaw dan ka mang do ni 12 5 are 60 kan tia 12 8 are 96 only bawk ta sela 0 ti khan mo kha khan chok mai do ni 1020 ti na ni chu table cloth kan ti ngot cloth 12 meter man chu lo ni ta ni mo